voi ni a chuan Maggi tui dewa siam dan kan ron entir do na hei hi Maggi ania chuan hei hi vaimim chuan hei hi so thing zai le pania chuan hei hi marchapui hring chuan hei hi purun var chuan hei hi bihloi ra chan som chuan hei hi chu carrot tuna chuan kan lo siam chanang ole hei kan bel po kha kan lo chuang salok sa to kan thir bel kha tel thlem te kan leyang kan tel man hi hei eno refine oil ania refine tel kha man theya chuanin tel kha al asad lutuk ma khan purun var le so thing le marchapui kan kat kha kan lo thla kang chuanin chumi zoa thil dang kan carrot kat te ho te kha kan lo thlak le ang gas kha simin kan da anga chumi zoa vaimim chumi zoa chi salt chumi zo chuanin a taste maker ho Maggi thom ho kha kan telang chumi zo chuanin lal mirch an ti ang kha tlem te kan tel leang hetiang thlai I dang hi tiang hi kan nei lo ne chuanin thil dang te po kha til thei ve kania thlai dang chana te po man theya chana hring chuan hi soya sauce hi kan telang om to kha te kan telanga chuanin Maggi kha kan lo tel leang kan mix anga ole to na chuan tui kan lo lei to ang water tui do nu to ko achidang da ya siam me de te
anuam ve a yan kan ti so bar baranga ku so ta bar bar mai tui don luk tok noodle soup hang tui luk tok na china ka hok china chuanin hei hi dhania pata nia dhania kha kan lo telanga tikhan achunga tikhan a ei thei der ani mai kan lo sok chok to ang ole hei kan lo siam zauta a Maggi noodle soup tui don tok hei tui don tok khati zong kha kan ron ti chhuah thei chu ni a kan video min lo thlir saka wangin kan lo me